le ngai thatu te che bai le ve ku le man lai hian lal ram moi em maya hian lal fanu mel tha em pahni monai le li sai te hi an oma an unaw chuan an mel thatna le an ngil ne na chu an lar pui em a an lal ram chung mai ba ka an ram chen om lal rama te pu mitin ngai ven le shiat an hlo hle ani an kalna lama pianga chuan monai le li sai chuan mi mit an la em renga mitin te min hmoa chuan vatok var ang maya moi le soichel pau hi an ni a mu nom ti tak mai hian an thlir ngoi mai thina ni ni kha chu lal chuan lal fanu te pahni monai le li sai te kumsom ni pian chamlom na party ro pui takin abwa saya party na chuan mi hausa tak pa pa ti le lal fa pa za tak mai te chu an local khoma an zawai mai chuan lal fanu pahni te mit lak chu an thil tungber ani thewani an jinga chuan tlangwal na chung chuang tak mai salia chu alang sar bikin ama po chu ainjin tok mel hle a lal fanu monai chu midang ten an biak ve ma chuan lova biak ma sak ber tumin alama chuan engine tok tak mai hian akal pheya lal fanu monai ne na chuan nang ang nula mel chalutuk ka mu the che hi katan chuan choi moi na ro pui tak ani e lal fanu mo na a han ti a lal fanu monai chuan alum ome chuan nang ve hi tu nge ni alo ti a chu tlangwal chuan kaming chu salia ani a bala lal rama changa local tlangwal house tak mai kani e in birthday party a kalotel ve the hi katan chuan van ne na ro pui tak ani chiang ani ti in asoi le ta a lal fanu monai chuan ilokal ve wang hian keipu hi kalom lu tu ke party hi hlim takin I hmang don nia alo ti ve le a salia chuan lal fanu mona ivan mel thatak em ni engle set ang mai khian inui mel te hi amoi em a ni tin ikianga oma inui mel muring the hi kawan chak te lul em ti in thiam takin a han soi le ta vela lal fanu mona chuan du tok to te iwar ma deulo mo lal fanu no pangte mai chau kalani hi alo ti a salia chuan lal fanu mona chenom lal ram lal fa pa anjuk bo chung chang te kha ilo she ve to reng em ti in monai chu a han zota lal fanu monai chuan o kashialum lal fa pa lia ma chu kachian thatak ani sin ka khongai khop mai ma se enga tinge tuna chung chang chu iron choi chua tak thut mai alo ti a salia chuan lungai na tur om love ka kiangai om chung chuan chutiang thil chu I chunga hian engtika ma a thlen ve karem tingai lawang alo ti a lal fanu monai chuan kalom lu tu ke ma se chu thu chu engwanga choi nge ni ti in alo zot le a salia chuan mi ten an soi ka sha danin lal fa pa lia maru bo tu chu thlaeng hnuaya in lar thin thlaeng pasal tha ani oma chutiang mi swa lutuk aru ka che ching le ngal chu ol samte aka ne thenge hi karing tlatani ati a lal fanu monai chuan ma che chu ka oi chung ani ve tlat lo mai mi ten an soi chu khoya tangin nge isha renga thlaeng pasal tha chuan chutiang thil sual tak chu ati du in ka jing lawani alo ti a salia chuan ka ngai ve dan chuan mi rok thin tu chu an mi rok te chu mi re the an ni emo mi hausa po ni sela mi tha an ni in kei chuan ka she ve the lawani mi khongai na tla chamlu tu kan ni ti na nia ti in alo soi ve le a lal fanu li sai chuan a u naw nu monai le chu tlangwal maksak tak mai an ti lai chu mun pakhata tang chuan alo thlir ve renga chu pa laka tang chuan a u naw nu chu a hruai shana ngai ni ti sha in ti buai tumin avakal ta a tipal ni om tak mai hian athilin lai chuan lal fanu monai kor chu a han le buaka ka tipalani min she thiam sham ro karon ti buai cheu wang hian ngai dam ka di le ma se ka u naw nu hi akor thlak pui turin pindana ka hruai angai ani
kan kalsan luk mayang che ti in sali ne na chuan asoya salia chuan ole apoi love va in thak ro helai muna hian kalong hak mai don chewalum alo ti a an mani pindana an lu vele chuan lalfanu pahni te monai leli sai chuan an ni na dik tak chu an tilang ta a lalfanu monai chuan thinrim tak mai hian kha pa kha awan ngei tak em engtin nge mi rok ching mi swal te le ke ni hi ang khadreng anga min soi thei zu chu mai ba ka lalfa palia marubo tuwa te chuan min la pu le ta ngal ti in lung oi lo takin asoya asoi zom le ta ngala engtin nge thlaeng pasal tha chung chang te alo hriat ve reng reng le ka kianga omtir zel karem te ni chuan thlaeng pasal thalaka chuan min ven him te chu ala intiam ta deuh deuh le ngala engtin nge khatiang tak khan a in jin tok thei em jok le ati a lalfanu li sai chuan khatiang mi mani chung ko jan chin chapo taka soya thlaeng pasal tha a hmu huna ol samte a ne thei tura in soi tu khan a tak tak amin hmu huna a mel dan tur ka mu chak hle mai alo ti ve le a lalfanu monai chuan engma po asia chian ma hawa mi chan chin thalo taka soi du tu chu ama kha mi thalo tak ani chiangang alo ti ve le a lalfanu li sai chuan ni e chu adik nge yang thlaeng pasal tha te chuan mir thei jok te chan puin midang te tan thil tha chau an ti thin jok ani thlaeng pasal tha chu tu te nge an ni ti asia chua huna chuan mak ati ve ngotang le ati a lalfanu monai chuan zirtir na kapek nge atul don ani alo ti a lalfanu li sai chuan chu hun chu alo thling ta e ti in alo soi ve le a ti chuan an unaw chuan party na lama chuan an kir ve le ta ni party na an vale len hu chuan salia chu an mani lo nai tum hasaber tu alo ni le a ama ero chu lalfanu fing le chim tak tak pani te bula a omani ti chu a in she reng lavani monai chu aba de kek bula chuan dingin ba de kek chu a han choi ka nga ti chuan tipal ni tak mai hian chuata chuan a thlo lui ta a chu vele salia chuan intifil tak mai hian hei hi chu ke man kalo boy puyange lalfanu alo ti thuaya chu hun chu lalfanu li sai chuan alo chang ve ran boka sali nunga chuan dingin a in chui lui ta a sali chu a han nam zewa chu vele chuan salia chu kek chu boin atluta ni chu ta je chuan salia in sum theina chuan atlin talawa lalfanu te u nangni pani hian heng thil hi tumsa reng ati in ni em a han ti deuh tun tu na lalfanu li sai chuan apoi ka tilutuk keima thiam lo vekani e min ngai dam sha mai don nia alo ti thuaya salia chuan ole apoi love ka she thiam alom ma se in pani hian min lo she thiam mai te u kalowa ho ma sak mai angai don ani in huang hian tuna chuan kabal vek to mai si a han ti a lalfanu monai chuan ikor kan ti bal sakta chi chi a athar ilele na turin poisa kan lo pe mai don che mi niang alo ti a salia chuan nilove chutiang thilin ti chu angai love party top ma ka ho mai angai wang hian min lo she thiam turin ka ngen jok chewani ti a soin akal tangala chutiang chuan lalfanu pani te chuan ruah manna fingle filfai tak mai an lo nei sa dia ma wang chuan salia chuan lalfanu pani te chuan an bum reng ani ti chu a shelo mai ni lovin chete po in a ring hlel ei reng lovani an ruah manna anga thil engkim akal tluana wang chuan lalfanu pani te chu an hlim dun em a chuti lai chuan thok le khata chuata chuan lekha thil in ziak maktak mai hi an zuk mu fu a lalfanu monai chuan chu lekha chu a han chiara lekha chuan zani naram hnuaya kho chak lama thing ina khan rang ka chak poisa thir nuai ni kengin rong kalang che iron tlai mi atura ni lo ti in alo in ziaka
chu lekha thu in ziak chu an han chiar chuan lalfanu pahnih te chuan mak an ti dun em a atira chuan chu lekha nei tu chu tu nge ni an hri thei mai lova ma se an han ngai tua le chuan sali ta nge ni an ring ta ni lisai chuan monai hna chuan zan in a thil thleng tur hi a thavakin ka ring lavani a han ti a monai chuan thlaeng pasal thachung chang pu thalo taka soi du tu chu engtin nge mi thatak ani theite lulang ni ti in alo soi vele a lisai chuan zanina hian thlaeng pasal tha anga kan kal chua le angai don ani hi film khur takin kan che anga in chirna tur thil engma kan siam tur ani lawang ti in monai hna chuan asoya monai chuan ole tereng mai keipo in chu chia chu kalam ngai tua ve bokani ti in alo changa ti chuan thlaeng pasal thapakha jok li sai chu lekha asali aten in hmuna tur hmun an tiam na chuan an hun tiam chu a thlen mai in arukin akal ve ta a ram hnuaya far thing hmuna chuan lekha in ziak thing in chu awazong hmuta ni chu thing in kota chuan miswal pakhat chu in veng tu ni om tak mai chu thutlenga thu in alo mutlume ka lisai chuan thom dim takin chu pa chu a han kalpela chu ina chuan arukin aluta a chu in chunga chuan mi pakhat chera phuar be alo om hi awa muleta a chu pa chu alu chu puanin an lo khu sak boka lisai chuan chu pa chu tu nge ni sha tumin abula chuan awakal hnaya alu an khuna puan chu a han lakson chuan chu pa chu an chenom lal ram lal fa paliama mi ten an ruk bo chu ni ti a she thei ta ni lisai chuan lal fa pa hne na chuan nang hi lal fa paliama ni ti ro a han ti a lal fa pa chuan lau thong mel tak mai hian khonga in min champui sham ro alo ti a lal fa nu lisai chuan hei hi lal fa paliama mi ten an ruk bo chu ani chiang ani hi ati a chuti lai tak chuan an chunglama tang chuan thir bom hi lo tla thlai in an pani chuan a chunga chuan an tang dun taran mai ani alan dan chuan mi tu emo in thlaeng pasal tha chu alo kal don ani ti lo hria in chu thang chu alo kam lok sa diam hi alo ni a reivak lawa chuan mi pathum swal mel tak tak hi an lo kala an zinga chuan tlangwan mel thale nal em mai salia po kha alo tel ve a salia chuan ole awan thate lul em heile tuna chuan tunge kanman tak hi ilo enang miang he I thuam nen hi chuan thlaeng pasal tha huai sen tak mai ini mel hle mai a han ti vela lisai chuan an hena chuan helai hmuna hian kalokal don ani ti nang hian ilo shelok sa ti na em ni ti in alo zota salia chuan nilowe ka shelok reng reng hleinem mi tu emo thil sha chian chak tak mai kha ka le kha thon thlau kha lo chhar tu ta na ka thang ka mani hi kha le kha thon pui mo tak mai kha mi tu emo in an lo chhar nge don ani ti reng chung chi chuan ka om mai thei don em ni achar tu chu helai hmuna hian alo kal nge don ani ti sha in atan hetiang hian thang ka lo kam ta ni ilan dan chu karin lo lam dai ani e pathian in helai hmuna hian thilpek thatak mai minron peta che ni hi ati a lisai chuan engwangin nge lal fa palia ma hi rubovin helai hmuna hian ishen be ti in alo chot le a salia chuan ole tuna chuan helai hmuna hian nang hi kanwai bo tho don bok chi a chuwang chuan kathuru hi inhena hian kan puang mai ange lal fa palia ma man chau hi kathil tumani lawa lal fa nu mo nai man po ka du bokani han ngai tua ve ma ti lal fa palia ma hi he lal rama hian alo lana nuai bo ani bok chuan engthil nge lo thleng dun a han ti a lal fa nu li sai chuan indona nang hian indona chau chua I du ti na ni mo alo ti a salia chuan o ni e engwangin nge ani lo te lulang ni
lalram pahnih te hi inin dawani chuan keini hian inra thuam man tur te kan lo ngai tua sakang cheunga a hlokna chu kan lo tel don ani chu aya thil thajok chu a chuang don em ni ti in a han soi le ta vela lisai chuan nang hi misual tak chu ilo ni chiang ani hi keini hian thil thalo ti tu chu kan lo ring sual lo ve ti in a soi ta a chu ti lai tak chuan thok le khata anom na mun chu aron thim ta thut maya sali le a thian te pahnih chuan angai na an shelo hle a eng thil nge thleng ta hi an ti a an ming putchan ange chuan thla eng pasal tha te chuan misual te ne thei turin thla eng atanga eng dim tak chau chu an mamo a salia chuan ame cher chu a han tinung le a me cher eng hnuaya chuan a hnung lama chuan thla eng pasal tha pakhat jok chu alo langa thirbom chung chu a han en chuan thla eng pasal tha pakhat jok chu alo le boxi a salia chuan mak atita em maya tu tenge ni ti in angai na shelo takin a han zota a hnung lama ding jok lal fanu monai chuan ke hi thla eng pasal tha kani e alo ti a salia chuan mak ti tak mai hian lal fanu li sai chu a han ena a hnena chuan ani chuan nang hi thla eng pasal tha in lo ti nem ni ti in a zota li sai chuan keipo hi thla eng pasal tha kani lum ti in alo soi vele a salia chuan mak ati zwal em a angai na shelo tak mai hian thla eng pasal tha pahnih te chu a han en ton vela chu ti lai chuan thla eng pasal tha pakhat jok monai chuan salia le a thian te pahnih chu bein a hne ta a thirbom chunga tang thla eng pasal tha pakhat jok li sai po chu a chan chuak thei ta ni salia chuan eng tin nge hetiang hi ni thei thla eng pasal tha pahnih anom tin em ni a han ti a lal fanu monai chuan eng pasal tha pahnih anom theilawani ti tuin nge soi reng renga imol hle mai alo ti a ma se salia ti ang misual tak mai laka chuan lal fanu monai chu alo phim khur tok zo lo dewa a injin lo lai tak chuan salia chu an phuar be na tang chuan lo tal chuakin monai chu abe ta thut maya monai ne na chuan nang hian ol samte amin ne thei ilo injing tina ni mo imol hle mai a tew lo lutuk a han ti a chuti lai chuan thla eng pasal tha pakhat jok li sai chuan lal fapa liama an phuar be na chu phel sakin alo chan chuak mana thla eng pasal tha pakhat jok chau chu alo boi puya wangin salia chuan chu a she reng lawani sali an lal fanu mo nai mai kor a han phel sak chuan makti in ameng phok na sa em a nang hi lal fanu mo nai moi lo ni a eng tin nge hetiang hi ni thei thla eng pasal tha an soi chu ilo ni reng ti na ni mo ati a chu vele a hnung lama tang chuan thla eng pasal tha pakhat chu lal fanu li sai chuan a injing lo lai chu aron be ta thuta amma a ma lo tan tir to na thirbom chunga chuan a tan tir be ta thunga ni chutiang chuan sali an thla eng pasal tha pahnih te an ni na dik tak a sha chua rual chuan thla eng pasal tha te chuan ama chu an hne ta nga la salia chuan thilom dan chu mak ati top theilawa thla eng pasal tha mi ten an lo soi luai then chu nang ni lal fanu mo nai le lal fanu li sai te hi in lo ni renga mo a han ti le a lal fanu mo nai chuan ni chiang e mo le kajin a in ilo fing ve dai mai ti in alo nui so a salia chuan thinjim tak mai hian tuna chuan in thuru ka she chuak to boka mi te hne na in ni na dik tak hi kapuan chua sak don chewani ati a lal fanu mo nai chuan ole idu apiang chu han ti ta che alo ti a lal fanu li sai po chuan mi re thei te kan chan puin midang te tan thil tha chau kan ti thina chu wangin mi te chuan thil dik lo ti a min pu na hi an lo oi sak che in iring em ni alo ti ve le a chu tlangwal hausa le mel thatak sali ani da dik tak chu lalin alo sha chuan adam chunga tang turin
tanina a khung ta a Salia chu a thin rim em a ama veng tu si pai te hna chuan lal fanu pahnih te chu thlaeng pasal tha an ni thu le thil thalo ti thin tu an ni thu te a han soi ve thina ma se tu ma chuan a thu zoi chu an oi sak du chuang lawani chutiang thil zong zong te a thlen hnuwa chuan lal fapa liam pa chu thlaeng pasal tha pahnih lal fanu pahnih te chen na lal rama chuan lokalin an hna chuan lom thu aron soya Sali an ankara indona chau chhuwa tuma chutiang thil an chunga ati zara chuan ram pahnih te chu ama ai ma in an lo in po zualin an in thian thatna po chu alo ngeta deuh deuh zo kani